Thil mak lor khom episode 5 video lak fu thil mak le hlom somna Chinese nu pakhat ram huai man kumsang hi som parukhan Chinese a video mak le hlom tak mai aron lar chuaka chu video a chuan nu pakhat thil leilai alanga chutia thilen ko lai chuan a hnunga thil pakhat aron tlaringot maya chu nu chuan vala in da le mai atuma ma se chutia an da le don lai chuan awm dan chu dik ta reng lo mai ani engamoni na ron ti boy ni om tak ani a thil ken lai te chu thlawin a khur tawak maya chuata atluk nu chuan mi pahni lom ve te chuan an ron hmua nu pakhat zokin ron pui atum chuan voile khata chu nu chu a ron aw chuak thut maya chuta chuan mi pakhat zokin ron pui le atuma mi hran arong kal khom boka an han boy som le chuan a ai na sai na ron aw le chiam mai ani a aw chuan a bulami te chu nor son theiniom tak hian alanga chutia an boy pui lai chuan mi pakhat chuan eng tina moti dan hrian ni awm in a boy puia a re don hnaya chuan a top nan voi khat aron aw le a chuta aw meu chuan an mani le thil dang an nor son loi lai video chuan ala reng ani chumi nu chuan chu nu chu aron pangai chole tha a an hruai chuak thei ta ni awme pakwana tharau hotel room a chuak lai he video hi an hotel CCTV in alak fu ani a hotel staff pakhat chu room zani pakwana a aw thom ri an hriat awangin vachek turin an tira chu room chu heti lai hian tuma in an lu alo turangai ani hepa kalmek lai hian an walkie talkie atang chuan chu aw thom ri rap thlak tak mai chu a hriat theia staff pa thian te chuan lu ri lo turin an hrila police ngak turin an hril ani ma se chu pa chuan a hlau vak lo niang room a chuan a lu lui thathowa chutia alu hnu lok chuan video a chuan thil var deuh thla hi room atanga ron chuak hi a hmu thei ani chumi hnu chuan light te chu aron phezeu zewa chu pa po chu aron chuak le a chutia aron chua chuan makti mel teuh mai hian aron oma tuma a hmu lo thu a soya ma se chu room a furniture te chu alo zang thal vek mai ani ome carpet te chu alo thlera shower te chu alo in on bok ani he thil hi fin fiana eng ma hriat chun zom a om lova mi fiam thu nge nianga atak ti chu tun thlengin a hriat thei talo ani pariatna man in black kumsang hi pakwa khan tuemota chuan hotel pakhat chunga hian thil kil thum nei thlok kwal niom tak hi an hmua hotel nei tu te chuan police phone in he mi te thil hmu hi an hriat tir ani ome chumi hnu rei lo te a chuan mi pahnih danglam tak mai suduma in thuam chu hotela an ron lut hmu ani a chumi te chuan hotela thok te chu he thil hmu tu te chu biak an du thu an ron zota anom to lo thu an lo soya chuta hotela thok an biak te chuan an soidan chuan he mi te pahnih danglam zia an soya mit mul te engma an nei lo thu le anin an zia an soi bok ani staff pakhat pe chuan an sam chu sam le man vuani in a hria a an lukol chu an khu ni in a hria ani an soi zel danin an mit apol nal em maya kanin biak chung zong khan voi khat ma mit an khap lo an ti uluk dewa video in an chuan aron kal veilam pangami phei chu ake hi koi de ungulin alanga khang thil hmu in ti ta khan UFO an hmu ani theingem hemi te pani hi khoilam mi nge an ni ti tun thlengin ala hriat lo ani pasari na Chinese konga thil thleng mak China rama kho pakhat chingtai rama chuan CCTV in kongpui video recorda hemi video a hian ven pani kongron tlan phei mek hmu ani a zebra crossing bula an ron kal chu mak deuh mai hian engamoni hian motor ta chu anor son sok mai ani ti alang chiang hle he thil hi amak hle maya eng thilin nge he motor te hi hetianga choi son hriat ani lo abula mihring kal tela eng tin ma anom box si lova amakin arap thlak hle ani parukna the teleporting man Russia hun pakhata chuan motor pakhat video record ta chuan an hma motor lian thil phur chu voile khata ain herde usok lai alanga lelama motor te chu asu thel nge ani atira chuan engwanga he truck hi khal koi thut nge ani hriat har dewa
ma se han en chian chuan he truck bula hian mi pakhat laboratory vela an kor fual hak ang chin yom tak ha chu muang chang hian a ron kal chuak nel lai mu ani he pa ron lan nol dan hi rin dan sang a awma then khat chuan future mi helai hmuna hian voile khata aron in teleport thuta a in teleport na hmun tur hi a chu chual dewa niang te an ti a ma se uluk taka en chuan he pa hi konga kan tum lai alo lang reng mai ma se makta em zok chu heti khopa su teule hlom si a chuan he pa dan zok hi ani heti khopa su teu si a chuan hlau me le boina engma ama alang lova akal dan pa ngai ringin engma tok sual lo ang main akekor iptezenin akal nel mai ani pangana in lua to lo na hmuna mel lo lang chu he video hi kumsang hi som pali khan tet ti chia hriat chuan social media aron posa he pa in soidan chuan police ni in sangha zakwa somriat pathum atang khan police na athok to a he pa hian Del Rey Detroita complain a dona wangin helai mun hi avakal ni in a in soya tet chuan thom mak tak mai he akal na mun then oma hian a hria a chumi hun chu avapi chiang ni in a in soya ni chutia a check kwal pa chuan abula newspaper hluideu to mai hi aron langtela ain kwal zel chuan voile khata mel niom tak ron en zeu tu hi in chung tuk vera chuan ron langa abole ngal dei ani anuwa a hriat dan chuan he chanchin bu phek hluya hian helai hmuna om thin nu pakhat alo in ziaka chunu chu Rose Veres anti thin Witch of Del Rey anti mai thin chen na hmun alo ni reng ani ome kumsa kha zakwa somthung vel khan Rose Veres hian an soidan chuan mi pa som pahnih chuang alo that to ani ma se tu mai nan complain ngam lova a chan chu he nu hian thil ti theina mak tak mai nei nan ringa an fate atidam lo vak theini in an hria ani he mel ron lang hi he nu Rose Veres hi ani thei mai angem nge hei po hi mi video siam chop ni ta ang inga idan ni ro se palina no pang korsen ha kumsang hi som panga vel khan Taiwan hun pakhata chuan CCTV hian he video rap om deuh mai hi alafu peka ruwa sur buana chuta chuan mi pakhat helai hmuna ron phei hi alanga a two wheeler park lama akal mek lai alanga chutia he pa hian a bike chu lak atum lai vel mek chuan abula motor hnunga hian mei cheno pang niom tak korsen ha ron lang ringot mai hi a hmu thei ani hetia no pang ron lan hnu hian bike ron tlan phei lai alang boka uluk dewa en chuan bike ke hian he no pang lu zona hian atlan tlang niin alanga he video hi a hlom le zual na chu Taiwan rama hian thon thu pakhat no pang sang korsen hachin mi ti thai thin lar de umai awma he video hi ati hlom zual hle ani pathumna hospital thlasang he video hi Guadalajara Mexico hospital pakhata record ania hospitala thokte chuan video a anin record vel an ti vel lai alanga chutia ti lai chuan anhunga kongkhar le lama chuan mi pakhat dum de urun Michael tlang phei hi aron lang zoka camera keng tu chuan a hmu fu awangin tunge ni ti a vachian tuma an pahnih chuan an valuta hetlai hmun hi operating theater ni in alang chuti an en kwal chuan an bula table pakhat chu ama in aron li ringot mai ani an pahnih hlau lutuk chu an tlan chuak nga la an tlan chhuwa pa chuan video camera keng tu chuan chu room chu ala kwal vek mana tuma an hmu lo mai pialama he kongkhar an lu na bak he kongkhar dang reng a om lo ani amakin arap thlak du hle mai panina the floating city kumsang hi som panga ani a China hmun pakhat Guangdong anti hmuna chuan chhum chunga hian khoro pui deuh mai niom tak hi alang kul mai ani mitam takin he thilmak tak mai hi an hmu a Chinese news a po alang nge ani misang in he thilmak tak mai hi enge niyang ti in chui chuan tum ve na sa a then khat chuan NASA in an project thuruk pakhat project Blue Beam ani ang te anti a he technology hian thalian tak chhuma akap lang thei anti ani then khat ero chuan khovel dang kai lon eng tinamo ron lang chuak ni te nan ring boka amakin aro pui hle ani pakhat na
Elisalem December ni somthum pakhat sang ni som pathuma chuan kumsom ni pakhat mi Elisalem anti chu aumna hotel Cecil Hotel downtown Los Angeles atang chuan chin hriat lawin abawa lam hi University of British Columbia Vancouver zirlai ni in Los Angeles a hian azina chuta chuan hotela achua tur ni hian achung ten an biak theilo awangin an ngai thalo chuan an report ta ani police ten ama an zon hu thei mai lo awangin Elisalem video an hun ber hi mipui mu thein an release ta a he video hi Cecil Hotel CCTV in alak ani he video hian Elisalem hi elevator a chu alanga dan hi amak hle maya mi tu emolaka bi ruang ten oma elevator a alut lai alanga alu nu chuan floor sang a met treu lai alang ani ti chuan kongkhar in khar ngak niom takin ading le deuh wanga ti chuan maksak deuh main elevator kongkhar atang chuan pon lam en kwal deuh dun lai alang renga elevator a chuan a chuak le zuka alut le a floor sang te chu a met bel le vak lai alang bok ani chumi nu chuan atop nan elevator a chua san lai alang le a chuta chuan tu emo biak nei ni om tak hian a kwal vel ani he video hi mi pui mu theya an release nu chuan mi puin mak an ti in en a hlo hle meya Chinese video site Youko a phei chuan ni thum chung lakin 3 million view le comment sing li chuang aum man ani he video an ti chuan nu rei lo te a chuan hotel a thleng then khat te hian an tui her khowa dum sen deuh le ho tha thei lo te an report ta a staff te chuan an tui tenki an han check che chu tenki pakhata Elisalem ruang tuya lo lang nul chu an mu chuak ta ani nasataka police te chuan an chui nu po in Elisalem bodan le heta ruang om dan hi an chui chuak le thei lo ani police te chuan accident tin an report a ma se he tui tenki hi en ringot po hian fit riat ve lai sang ani a chabi le leilon tel lo chuan lu thei mai ani lo ti chiang ani hetia arwang hi he tenki a alo om dei thei dan hi mak ti in lami thi dan hian mi ati boi hle ani tun thleng hian a chan chiang taka fin fiana alom lo ani lor kho mi lo en awangin lom thu kan soya lo like in lo subscribe ve nge turin kan nge na che